Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Chronicles bu hnihna, bung 33 leh bung 34. Chronicles bu hnihna, bung 33 na. Juda lal Manasea. Manasea chu a lal tan tirin kum 12 a ni a. Jerusalem-ah kum 53 a lal a. Tin, Lalpa mithmuha thil tha lo, Israela thlah te hmaa Lalpan a hnawh chhuah Pathian hre lo hnam ten thil tenawm tak an ti ang chu a ti ve thin a. A pa Hezekia'n a tih chim hnu hmun sang te a din tha a, Baal te tan maicham te a din a, Aseri lem te a siam a, van a awm zawng zawng khi a bia a, an rawng te a bawl a. Jerusalem-ah kumkhua in ka hming a awm ang, Lalpan a tihna. Lalpa inah chuan maicham te a siam a, Lalpa in hung chhung kawtlai pahnihah chuan van awm zawng zawng tan maicham te a siam a. Hinoma fapa Ruama meiah a fate chu a luh tir a, aien te a ching a, dawi te a hmang a. Ramhuai aien thiam zawl te leh dawi thiam te a ruai thin a. Lalpa ti thinur turin a mit hmuha thil tha lo a ti thin a. Tin, Pathianin Davida leh a fapa Solomona hnenah, He in leh Jerusalem khua Israel chi zawng zawng zinga ka thlanah hian ka hming chu kumkhuain ka awm tir ang a, thu ka pek zawng zawng leh dan zawng zawng te, thuruat te, Thil tih tur Mosia hmanga ka pek te kha an zawm phawt chuan an pi leh pu te ka pek tawh ram ata chu Israel ho te ke chu ka pen chhuah tir tawh lovang a lo tih tawhna Pathian inah chuan ama siam milem siam chawp a dah a. Tin, Manasseh chuan Juda te leh Jerusalem-a mite chu thil a tihsual tir a. Tichuan, Lalpan Israel-te hmaah a tih boral tak hnamte ai mahin thil an tisual zawk a, Manasseh-a a inchhir. Tin, Lalpan Manasseh leh a mite hnenah thu a sawi thin a, nimahsela an ngaihsak lo va. Chuvang chuan Lalpan Assuria sipai hotute a tir a, Manasseh-a chu khaidiatin an hling a, kawl an buntir a. Babulon-ah an kalpui ta a. Tin, mangang taka a awm lai chuan Lalpa a Pathian chu a zawng a, a pi leh pute Pathian hmaah chuan nasa takin a intihnuai a. A hnenah a tawngtai a, khawngaih a hlawh a, a dilna chu a ngaihthlak sak a, Jerusalem-a a ramah chuan a hruai leh ta a. Tichuan, Manasea chuan Lalpa chu Pathian a nih a hre ta a. Chu mi hnuah chuan Davida khaw pawn lama Gihon thlang lampang ruamah sangha kawngkhar luhna thlengin kulh a siam a. Ophel hual velin sang takin a din a, tin Juda khua kulh nei zawng zawngah chuan hotu huaisen tak tak te a dah a. Ram dang pathiante leh milemte chu Lalpa in ata a theh thang bo vek a. Lalpa in tlang leh Jerusalem-a maicham a siam zawng zawng chu khua atan an paih vek a. Lalpa maicham a siam a, remna thil hlan inthawina te, lawmthu sawina te a hlan a. Juda-te chu Lalpa, Israel-te Pathian rawngbâwl tûrin thu a pe a. Mipuite chu hmun sangah te chuan an la inthawi reng a, amaherawhchu Lalpa an Pathian hnenah chauh a ni ta zawk a. Manasea lal a tawp. Manasea chanchin dang zawng zawng te, a Pathian hnena tawngtai thu te, Lalpa, Israel-te Pathian hminga zawl neiin a hnena thu an sawi thu te chu ngai teh. Israel lalte chanchin zingah a chuang a. A tawngtaina te leh Pathianin a khawngaihna leh a intihhnuai hmaah a sualna zawng zawng leh hmun sang a siam a, Aseri leh milem siam chawp a dinna hmun zawng zawng pawh ngai teh. Hosea chanchin ziakna buah a chuang vek a ni. Chutichuan Manasea chu a pi leh pute hnenah a muhil a, ama inah an phum a, tichuan a fapa Amona chu a aiah a lal ta a. Juda lal Amona. Amona chu a lal tan tirin kum 20 leh kum hnih a ni a, Jerusalem-ah kum 20 a lal a. A pa Manasea tih ang bawkin Lalpa mithmuha thil tha lo a ti a, a pa Manasea'n a siam milem siam chawp zawng zawng hnenah Amona chu a inthawi a, an rawng a bawl a. A pa Manasea a intihnuai ang khan Lalpa hmaah a intihnuai ve lo va, Amona hi chu a sual zual sauh sauh mai a ni. Tin, a chhiahhlawh ten an phiar a, ama inah an ti hlum a. Nimahsela, Amona phiartu zawng zawng chu mipuiin an that ve vek a. Tichuan, mipuite chuan a fapa Josia chu a aiah lalah an siam ta a. Chronicles bu hnihna bung 30 palina, Juda lal Josia. Josia chu a lal tan tirin kum riat mi a ni a, Jerusalem-ah kum 30 leh kum khat a lal a, tin, Lalpa mithmuhah thil tha a ti thin a. A pu Davida kawng te a zawh a, ding lamah emaw, vei lamah emaw a pen san lo va. Josia'n milem Pathian bia a bei. Kum riat a lal kum, naupang tak A la nih lai atang rengin a pu Davida Pathian a zawng tan a, tin, kum sawm leh kum hnih a lal kumin Judai ram leh Jerusalem-ah hmun sang te, Aseri te, milem siam chawp te, milem chhun chawp te a thian fai a. Baal-a maicham te chu a mit hmuhah an ti chim a, tin, chung aia sanga nilem te chu a kit a, Aseri te, Milem siam chawp te, milem chhun chawp te chu a ti sawm dep a, an hnena inthawi thin te thlan chungah a theh darh vek a. Puithiam te ruh chu an maicham-ah te a hal a, Judai ram leh Jerusalem chu a thian fai a. Tin, chutiang bawk chuan Manasseh te, Ephraim te, Simeon te, Naphtali khua te lamin a ti vek a. Tin, maicham te a ti chim a, Aseri te milem siam chawp te chu a ti sawm dep a, Israel ram zawng zawnga nilem te chu a kit vek a, Jerusalem-ah a haw leh a, dan bu hmuh chhuah a ni. Tin, a lal kum sawm leh kum riat kum, a ram leh in te a then fai kum chuan Azalia fapa Sefana te, khaw awptu Maaseia te, Joahaza fapa lehkha ziaktu Joa te chu Lalpa a Pathian in siam tha turin a tir a, tin puithiam Hilkia hnen an kal a. Kawngkhar vengtu Levi hoten Manasseh mite, Ephraim mite, Israel ho la awm chhun te, Juda mi leh Benjamin mite, Jerusalem-a mite hnen ata an lo lak khawm Pathian ina an rawn dah tangka chu an pe a. Tin, Lalpa in satu hnathawktute an pe a. Tin, Lalpa in hnathawktute chuan in siam thatute leh cheitute an pe a. Juda lalten an lo tihchhiat tak in siam that nan lungchher te, a zawmna te leh a khan chhuk te atana thing lei nan themthiam te leh in satute chu an pe a. Tin, mite chuan hna chu rinawm takin an thawk a. An hotu hnathawk relbawltute chu Meraria fapate zinga Levi mi Jahatha leh Obadia te, Kohath mi fapate zinga mi Zekaria leh Mesulama te an ni a, tin Levi mi midang thil tum thiam zawng zawngte nen a phur a phur mite hotu pawh an ni a, hna tinreng thawktute thawh tur relbawltu an ni. Lehkha ziaktute, hotute, kawngkhar vengtute chu Levi mite zinga mi an ni. Tin, Lalpa ina an rawn dah sumte chu an han phawrh chuan, Puithiam Hilkia chuan Mosia hmanga pek Lalpa dan bu chu a hmu chhuak a. Tin, Hilkia chuan lehkha ziaktu Safana hnenah chuan, Lalpa inah dan bu kan hmu chhuak ta, a ti a. Tin, Hilkia chuan lehkhabu chu Safana a pe a. Tin, Safana chuan lehkhabu chu lal hnena kalpui a. I chhiahhlawhten tih tura ruat zawng zawng chu an ti a. Lalpa ina tangka awm chu an bun chhuak a, hotute leh hnathawktute chu an pe a, tiin thu a thlen a. Tin, lehkha ziaktu Safana chuan, Puithiam Hilkia chuan lehkhabu mi pe, tiin lal chu hrilh bawk a. Tin, Safana chuan lal hmaah a chhiar a. Tin, heti hi a ni a, lalin dan thu te chu a han hriat chuan a puan a pawt thler a. Tin, lal chuan, Kal ula, dan thu in hmuh chhuah chungchang thuah hian keimah leh Israel leh Judai rama mite tan Lalpa min va rawn sak teh u. Kan pi leh pu ten he dan bua chuang ang hian Lalpa thu chu an lo zawm lo avang hian kan chungah Lalpa thinurna chu a lo awm nasa ta a ni si a, tiin Hilkia te, Safana fapa Ahikama te, Mika fapa Abdona te, lehkha ziaktu Safana te, lal chhiahhlawh Asaia te chu thu a pe a. Tichuan, lalin thu a pek a te leh Hilkia chu silhfen enkawltu Hasra fa Tokhatha fapa Saluma nupui Zawlnei Huldi hnenah chuan an va kal a. Chu mi thuah chuan an va bia a, ani chu Jerusalem Misnea awm a ni. Tin, ani chuan an hnenah, Lalpa, Israel-te Pathian chuan heti hian a ti, Ka hnena rawn tirtu cheu chu hrilh ula, Lalpa chuan heti hian a ti, Ngai teh u, he hmun leh a chhunga awmte chungah hian thil tha lo ka thlen tir ang a. Juda lal hmaa an chhiar chhuah tak lehkhabu a chuang an chhia zawng zawng te pawh an kut thil tia min tih thin ur nana min hawisan a, Pathian dangte tana a rimtui an hal avangin he hmun chungah hian ka thinurna leih a ni a, tih daih a ni lovang tiin. Amaherawh chu Lalpa rawn tura tirtu cheu Juda lal hnenah chuan hetiang hian sawi ang cheu. Lalpa, Israel-te Pathian chuan heti hian a ti, Chung thu i hriatte chuan i thinlung a tih nem avanga Pathian hmaa i intih hniam a, he hmun chungchang thu leh a chhunga awmte chungchang thu i hriat a, ka hmaah i intih hnuai a, i puan i pawh thler a, ka hmaa i ṭa vangin kei pawhin i thu chu ka lo ngaithla a, ngaiteh, i pi leh i pu te hnenah ka kal tir ang che a, i thlanah thlamuang takin i kal ang a, he hmun leh a chhunga awmte chunga ka rawn thlen tir tur thil ṭha lo zawng zawng te chu i mitin a hmu lovang, tiin ti rawh u. A ti a, tin, lal hnenah thu chu an thlen ta a. Lalpa thu zawm turin Josian thu a thlung. Tichuan, lal chuan mi a tir a, Judai ram leh Jerusalema upa zawng zawng chu ko khawm a. Tin, lal leh Juda mi zawng zawng, Jerusalema mi zawng zawng te, puithiam leh Levi ho te, mipui ho zawng zawng a lian a tein Lalpa inah an chho va, Lalpa ina an hmuh chhuah thuthlung bua thu zawng zawng chu an beng hriatah a chhiar a. Tin, Lal chu a hmunah a ding a, chu mi lehkhabu a chuang thuthlung thu chu ti nghet turin a thinlung zawng zawng leh thlarau zawng zawnga Lalpa zui tur leh a thupek te, a thuhriat tir te, A thuruat te pawm turin Lalpa hmaah chuan thu an thlung a. Tin, Jerusalem leh Benjamin mi zawng zawng chu chutianga awm turin a ti a. Tin, Jerusalema mite chuan Pathian, an pi leh pute Pathian thuthlung ang chuan an ti a. Tin, Josia chuan Israel ramin a huam zawng zawng ata thil tenawm zawng zawng chu a theh thang bo va. Israel rama awm zawng zawng chu Lalpa an Pathian rawng a bawl tir a. Tin, a dam chhung chuan Lalpa an pi leh pute Pathian an zui chu an pensan lo. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.